Welcome to Mizo Helpline Show channel. Sawisak rawn avangin a thi thulakna in a tarlan danin Vanal Biakmuanpuia kum 28 Champhai Zaiwan veng chu nizan ni khat thla li sani 26 Daria tlem ni 45 khan ZMCNH ah a boral. Champhai Zaiwan veng atanga Maipawl thudawn danin Vanlal Biakmuanpuia hi JTS Hotel Manager ni lai niin tun hnai khan a nupui nen an inthen a ni. Inrini zan khan a nupui leh a nupui nutra ten an sawisak rawn a, Champhai District Hospital panpui a nih hnuah enkawlna tha zawk tawng turin Aizawl panpui niin ZMCNH ah dah luh a ni a. Tichuan nimin khan zai a ni a, zai a nih zawh hian ICU ah dah luh niin nizan Dariat leh minute 45 khan a boral a ni. Vanlalbiak Muanpuia hian a nute i a hrilh danin a nupui leh a nupui nutra te hian sawisak rawnin thing fakin a lu ah an vua a ni. A lainat awm khawp mai a kha kha thudawn a tarlan dan chu a ni a umm hetiang deuh hianin ihh enge pakhat ina thil tawn a rawn sawi danah chuanin ka nau leh a thian ten an pa an sawi sa a lo dang lo ila chuan tiang hi kan tawk ve lo ang tih a sawi thei miah lo tiin a sawi a ni. A lainat awm khawp mai a a rapthlak hle mai a a nupui nen hianin engvanga inthen nge niang engvanga hetianga sawi sa kher nge an nih a nupui leh a nutra a nupui a nutra ten tiang khan an sawi sak rawn a ni a a lainat awm khawp mai a ih eng nge an thu leh hla eng nge an case te pawh hriat a chak awm khawp mai a amaherawhchu chutih rualin a nupui leh a nutra te hian engmah thiam chu sawi theih an nei lo va mahse an sawi sak chhan a kha chu nia eng pawh kha chu an sawi ang tih kha chu thil chiang sa kha a ni a chutiang khatiang vang chu nia tih te pawn an sawi ngei ngei dawn a thiam tui chu kai hianin maw ah thu inthup mawina hi chu a bo lo va amaherawhchu eng pawh ni se insawi sak kut inthlak hrim hrim kha chu danin a phal loh rualin tual an la that zui a ni a an sawi sa nasa viau niin a hriat a ni tichuan zai ngai hial khawpin tiang khanin ihh a awm a tichuan I C U an dah lut nghal a an sawi sa nasa hle a ni tih kha a chiang a a rapthlakin a pawi tak zet zet a hetiang ang insawi sak hlum hi nikum nge nikum hmasa pawh khan alo awm tawh bawk a hotel ah te tin khawlai ah te tikhan hmeichhia hi an lo tel ve leh ziah leh nghal a chuvang chuan kan mizo hmeichhia te lei natna leh khawngaihna maw hmeichhe awm nem zawk ni tura kan ngaihna hi ihh tunah hianin kan ring sual chho ta em ni tih kha rilru a awm a an ah nihna phak bak hianin hmeichhia pawh hi an che tawh niin ka hria a hetianga eh khawngaihna leh lei natna ngah maw hmeichhe awm nem zawk nia kan ngaihna te hi kan ring sual fo dawn niin a lang ta a chuvang chuanin umm engtin nge a nupui hlui an inthenna la rei lo chumi an inthen chhan avanga phuba eh a lakna. Niin a lang ber a ni a nutra te hrilhin tiang khanin ahh an inah kalin an va sawi sak rawn te pawh a ni thei a umm enge an sawi sakna lai tak kha chu thudawnna hian a rawn tar lang chiah lo nangin hei a lan dan chuanin hmun fian rial maw hmun fal midang te ṭhelh theih lohna hmunah tiang khanin a rukin an sawi sa tihna kha a ni ber ta a nih chu a rapthlak khawp mai sualna hi a pung chho a hmangaihna te pawh a dai chho ta a. ah hmeichhia zawk te pawn mipa an that fo mai a nikum lamah pawh khan hmeichhia in an pa hruiin a rek hlum a nih kha khatiang rapthlak tak tak kha kan tawng chho zel a Mizoram ina kan hmelhriat loh sual thar hrang hrang hi a chhuak tawh a ni bible pawn sual thar ri chhuak tu te a ti a a hring a hranin bible ah hianin a inziah kher kher a ngai lem lo va. Sual thar a tih ah khan a chiang nghal mai a ni chuvang chuan ihh han sawi piang lawk ila zuk leh hmuam kan tih te hei thenkhat chuan a bawp lawk zawnga laiin meizial tih te kuhva tih te maw bible a awm kher hleinem an ti a ni mahse bible chuan sual thar ti chhuak tu te a rawn ti tlat mai a ni tin Pathian thu chuan sualna a la pun dawn avangin. Hmangaihna te a la dai ang tiin a sawi a, hun tawp hi kan hnaih em em tawh a, eh hun hi tawp mek tawh a ni ti ila kan sawi sual tawh kan sawi sual tawhin a rinawm lo a, bible hun lai pawn simro vanram a hnah chu a hnai tawh em lo ti tawh a, amaherawhchu tunah hi chuanin ih vanram maw rim hi kan tem mek tawh a, hun hi tawp mek tawh a ni chuvang chuanin hetiang ang. Ahh thil rapthlak tak tak hi kan la tawng chho zel dawn niin a lang a chuvang chuanin umm thlarau thianghlim te hianin mite hi a kalsan tawh mai em ni niang sengkhawm hun te hi umm tunah hian thlarau thianghlim hian a thawk mek tawh em ni niang a chhan chu mihring te hi kan nun rawng sawt em em mai a thlarau thianghlim kalsan mek te hi kan awm tawh a ni mai lo maw tih te hi rilru a lo awm a ni. Chuvang chuan kan tih theih loh tur rapthlak tak tak leh kan ti ngai kan tih ngai pawh kan rin loh maw a hmeichhia zawkin a hetiang a mahni pasal te that fo ang chi te hi kan hre ta fo te hi thlarau thianghlim te hianin ah eng nge a kalsan tur te hi a kalsan ah mek tawh a ni mai lo maw tih te hi rilru a lo awm a rilru erawh a ti hah duh khawp mai a chuvang chuan kan tan tak tak hi a va ngai em thlarau thianghlim ruahna nung dawng tura kan inbuatsaih hi a va ngai em a nih loh chuan thlarau thianghlim kalsan kan nih chuan bible ah pawh a lo sawi a an sualna a rapthlak em em dawn a hei kan rin phak bakin thlarau thianghlim kalsan te hi an nun a rawng dawn a ni chuvang chuanin bible thu leh thu te hi kan ngaihven a ngai em em a a nih loh chuan hei a tur ve reng ah te ah khawvel thil kalphung ve reng ah te kan lo ngai ang tih te hi a hlauhawm a amaherawh chu Pathian thuin lo sawi lawk vek a hetiang thil te hi a lo thleng dawn a ni hmangaihna te pawh la dai dawn a ni suan a la pung dawn a ni tih te hi a lo sawi lawk chiang em em mai a chuvang chuanin thlarau thianghlim kalsan tawh te nunrawn zia leh rapthlak zia te pawh bible pawn a lo sawi lawk a chu chu tun hnuah hian. Kan tawng baw mek a ni thei ngem tih kha rilru ah a lo awm ta a nih chu. Awle engpawh ni sela biak muanpuia a leinat awm em em a kan mipat pui a nihna ang pawhin a tawrhna hi ah a na leh a na thuah hnih dawn hle in ka hria mahni hmangaih ber te an maw tianga nunna han in lak sak a kha ih an sawi sak lai pawn a rilru na viau in ka ring a ni. Marawh chu a nunna erawh tian an chan zui ta bawk a a leinat awm thuah hnih hle a. Chuvang chuan hetiang anga sawisatute hi hremna na tak tuar tlak an ning ka hria a, an sim hmak theih tur leh an tih leh tawh lohna turin engtiangin nge action an lak dawn tih kha chu kan hre lo va, amaherawhchu danin na takin hrem se tih hi kan beisei a. Chutih rual erawh chuan hetiang thil sual tak titute hi i tawngtai pui theuh teh ang u, an thil sual tih te a inchhir inchhirna te an nei ve theihna turin leh an thil tih sual rapthlak zia te an inhriat a, ah thil sual tak an ti a ni tih a inhriat theihna tur pawh khan mahni a inchhirna leh sim duhna thinlung an nei theihna tur pawh khanin tawngtaina te kan hre theuh dawn nia. Biakmuanpuia chhung leh khat te tan pawn tawngtaina te pawh ah thawh ve a tha in ka hre bawk a chhan chu an tawrh hi a na dawn lutuk a ih enge an hrethiam dawn lo lutuk a ni maw phuba lak chak na in an khat bawk ang a ah thinrimna maw ah in an khat dawn a nih chu an rilru na dawn bawk a an tuarna dawn bawk a an tan pawh khan thinlung takin i tawngtai pui theuh teh ang u ti lai kha kan han thawh nghal bawk a ni e.